Vantirhkohte chungchang thutak pung sawmna Vantirhkohte roreltute hun atanga Lalram hun hmasa thlengin Krista Lalpa Vantirhkoh angin Pathianin hmanlai deuh huna mimalte rawngbawlsak tur emaw an hnena thusawi tur emaw a a Vantirhkohte a tir a. Vantirhkoh chu hmaichhana hmuin an bia a ni tih an inhriat khan an za em em a, an thi mai ang tih an hlau hial thin a ni. Chutiang taka Pathian thil tih theihna leh ropuina namen lo an ngaih avang chuan a chenchilhna thianghlim nena inhneihchilh taka an awm reng rengin anni chu tihboral ni turin an inngai thin a ni. An hruaitupa Josua leh a damrualpuite an thih tak hnu khan Israel mipuiten zawi muangin milem biakna lam an hawi ta a ni. Lalpan a mite sualna chu zilh lova enliam mai mai a phal lova, Israel rama chibei buk turin awmte an la awm nual a. Midang tam takte pawhin tih than renga an la neih avangin biak buka Pathian chibei buknaah an telpui zel a. Sakhaw biakna kutpuiah te hi chuan an pungkhawm tam thei hle a, a vawi khatna atan Pathian vantirhkoh chu Gilgal hmunah rawn inlarin Shiloh-a mipui pungkhawm hnenah mahni a inlantir a. Jericho lak dawna Josua hnena rawn inlar vantirhkoh ngai ve kha tu dang ni lovin Pathian fapa a ni. Ani khan an hnena a thutiamte bawhchhe lovin Anmahni zawk chuan thuthlung khun tak chu an bawhchhia a ni tih a hrilh a. Heti hi a ni a, Lalpa vantirhkohin heng thute hi Israel fate hnena a sawi chuan mipuite chuan an awte chhuahin ring takin an tap a, mahse an simna chuan hun rei deih turah te a chhuah chuang si lo a ni. Gideona Gideona chu Joasa fapa Manasia hnama mi a ni a, Heng mite hi hnam inthliarna atang chuan hruaitu pawh an ni lova, nimahsela Joasa chhungkua chu an huaisenna leh rinawmna avangin an langsar a. Gideona hnenah chuan mipuite chhanchhuak turin Lalpa kohna chu a lo thleng ta. Chutih lai chu buh vuak hun lai a ni. Gideona chu a ruk a ngawi renga a thawh lai chuan lungngai takin hetianga tih duh dahna ringawt tuar tlawk tlawk a awm chu engtin nge mipui phur ri chu tih kian theih a ni ang tiin a ngaihtuah a. Chutih lai tak chuan Lalpa vantirhkoh chu a lo lang ta thut a, Jehova chu i hnenah a awm e, nang mi huaisen a rawn ti a. Vantirhkoh chuan a chenchilh ropuina chu a thup a. Mahse, kha kha tu dang ni lovin Krista Pathian Fapa chu a ni. Zawlneiin emaw, vantirhkohin emaw chunglam thuchah a puan reng rengin a thute chu Lalpan a ti, hei hi ka ti ang tih a ni thin a. Mahse, Gideona hnena thusawitu thil sawi chungchangah chuan Lalpan a hnenah, Ka awmpui zel ang che a ti a tih tawngkam hman a ni thung. Amah tlawhtu mi danglam tak hnena chawimawina hlan duh leh vantirhkoh chu chelh rih duhin Gideona chu hmanhmawh taka a puan ina kalin a neih chhun chhun kel no leh chhangdawidim telh lo a buatsaih a, chu chu a hmaah chuan a hlui ta a ni. Thil tlawn pek hlan a nih laiin vantirhkoh chuan sa leh chhangdawidim telh lo kha he lungpui chungah hian dah la, tui kha bun chhuak rawh a ti a. Gideona'n chutiang chuan a ti a, a duh ang tak chhinchhiahna chu Lalpan a pe ta a ni. A tiang ken lai chuan sa leh chhang dawidim telh lo chu a han tawk a, lungpui atang chuan mei a lo chhuak a, thil hlan chu a kang ral ta vek a. Mikhual chunga tha chhuahna chaw ei ang pawhin a ti lo, ani chu mihring ni lovin Pathian a ni miau si a. Chutiang taka chunglam mi a nihzia a lantir hnu chuan vantirhkoh chu a bo ta a ni. Pathian fapa hmel a hmu a ni tih a inhriat chian leh takah chuan Gideona chuan a hlauthawng hle mai a, Ekhai aw, aw Lalpa, Lalpa vantirhkoh chu hmaichhanah ka hmu ta si ale, a ti a. Chutah a tum hnihna atan Lalpa chu ngil nei takin Gideona hnenah a inlar leh a, a hnenah, Thlamuang takin awm rawh, hlau suh i thi lovang tiin a thlamuan a. Heng thulawmawm tak sawitu, chhandamtu ngai vek hian thlipuia thlemna tawk zirtirtute hnenah pawh, Keimah ka ni alawm, hlau suh u tiin a thlamuan a nih kha. Pindan chungnunga lungngaia awmte hnenah pawh rawn inlarin, Gideona hnena thlamuana thu a sawi ngai vek. Thlamuang takin awm rawh u tih chu a sawi leh a ni. Samsona, Mi tam tak ten Pathian an phatsan laiin mi rinawm tak tak Lalpa chu ring tlata betute an awm a, chungte chuan Israelte chhanchhuah lehna atan chuan an dil ngat ngat a. Tlangram tawp atanga thlir thlak chuan Filistia phai ramriah chuan khaw pakhat Zora chu a awm a. He khuaah hian Manoa te chhungkua chu an cheng a, Dan hnamte zinga Pathian laka rinawm taka la awm chhunte chu an ni. Manoa nupui chuan fa a nei lo va, Lalpa vantirhkoh chu a rawn inlar a, fapa a hring ang a, chumi hmang chuan Lalpan Israelte chu a chhan chhuak ang tih a puang a. Hmeichhia chuan a pasal chu a zawng a, vantirhkoh awm dan chu hrilhfiahin a thu rawn thlente chu a pasal a hrilh a. An hlauthawng hle mai a, chutiang hna pawimawh takah chuan kan tihsual loh nan tiin a pasal chuan Lalpa hnenah a dil a. Aw Lalpa, khawngaih takin Pathian mi i rawn tir a kha kan hnenah lo kal leh sela, naupang lo piang tur chu engtin nge kan tih ang min han zirtir leh rawh se, a ti a. Lalpa vantirhkoh chu a lo lang leh a, Manoa chuan dil chhut takin a zawt a, Naupang awm dan tur chu engtin nge ni anga, enge ni a thawh tur chu niang le? a ti a. A hmaa a thusawi chu a sawi nawn leh a, Hmeichhe hnena ka sawi zawng zawng kha ngaihtuah tha mai rawh se. Grape hruia mi reng reng chu ei tur a ni lo va, wine leh zu reng reng pawh a in tur a ni lo, thu ka pek tak zawng zawng kha vawng tha rawh se, a ti a. Manoa leh a nupui chuan an hnena thusawitu kha Isua Krista a ni tih an hre lo va, Lalpa thuchah puangtu angin ani chu an en mai a, mahse, zawl nei emaw, vantirhkoh emaw pawh ni se, a nihna tak pawh an hre chuang lo. Mikhual chunga that chhuahna lantir duhin a tana kel no an buatsaih sak chhung chu lo nghak rih lawk turin an ngen a. A nungchang an hriat loh a leiah chaw ei tur hlui tur nge a nih leh halral inthawina hlan sak tur tih pawh an hre lo a ni. Vantirhkoh chuan, Min chelh rih mah ula, in chhang chu ka ei chuang lovang, halral inthawina hlan tur in nih leh Lalpa hnenah hlan ang che u, tiin a hrilh a. Anmahni tlawhtu chu zawlnei a ni ngei ang tih ringin Manoa chuan, Enge ni hming? I thil sawi hi a lo thlen famkim huna kan chawimawi theih nan che, tiin a zawt a. A chhanna chu, Engah nge ka hming min zawh, thuruk a ni tih hre reng chung siin, tih a ni. An mikhual chu chunglam mi a ni tih hrethiam tain Manoa chuan kelno chu Eitur thil hlan nen a la a, Lalpa hmaah lungpui chungah chuan a dah a, vantirhkoh chuan thil mak tak a ti ta a, Manoa leh a nupui chuan an thlir reng a. Lungpui atang chuan mei a lo chhuak a, thil hlan chu a kang ral a, mei alh van lamah a chhoh lai chuan Lalpa vantirhkoh chu maichama mei alh ah chuan a chho ta si a. Manoa leh a nupui chuan an thlir reng a, Leiah chuan an bawk khup ta der a. Tunah chuan anmahni tlawhtu chungchangah engmah inzawh ngai a awm tawh lo. Anni chuan mi thianghlima chu an lo thlir reng a ni tih an inhria a. Ani chu thlalera Israelte tanpui leh kaihruai tura chhum ding hmanga a ropuina tarlang thintu kha a ni. Manoa thinlung chu mak tihna, zahna leh hlauhna in a khat a, uar deuh taka a sawi theih chin chu, Pathian kan hmu ta si a, kan thi ngei ang le, tih a ni. Mahse, hun khirh taka a awmpui zawk khan ani ai chuan rinna a lo ngah a. A nupui chuan Lalpan an inthawina hlan te a pawmsak a, Israel-te chhan chhuak tantu tur fapa pek a tiam bawk si a, tiin a tawng thlamuan ta zawk a. Hei hi thinurna ni lovin duhsakna lantirna a ni zawk a ni. Manoa hnenah chunglam thutiam chu a hun takah lo thlengin fapa chu a lo piang a, a hmingah Samsona an sa a. Vantirhkoh thupek angin a piantir atangin naupang luah chuan bakmehna rawih tur a ni lo va, Pathian hnena hlan Nazareth mi a ni zawk ang. Samuela leh Elia Samuela kha naupang, misual chimawm ber ber ten an hual vel a ni a, a nun ti lungngai em em thintu thil thleng te hmuhin a hre fo va. Hmun thianghlima rawngbawltu Elia fapa te kha Setana thununna hnuaia awm an ni. Heng mite hian an chhehvel boruak chu an tichhe hneh hle mai a. A hmei a pate chu nitinin sual leh dik lo lama hip an ni thin a. Chuti chungin Samuela erawh chu fel takin a nung thung a. A nungchang kawrfual chu bawlhhlawh kai lo a ni. Israel pumpui fan chhuak khawp sualah te chuan inhnamhnawih lovin lawm pawh a lawm ve lo va. Samuela'n Pathian a hmangaih a, van nen inhnaih renga a awm thin avangin Israel-te hruai khawlotu Elia fate sualna chungchang hrilh turin vantirhkoh chu a hnenah tirh a ni ta a ni. Elia fapate bawhchhiatna te chu diau lo tak mai a ni a, tumsa renga an bawhchhiatna te chu inthawina hmanga chinfel theih pawh a ni lo. Heng misualte hian Israelte riah buka Pathian bawm chu an enkawl si a ni. Pathian chuan ama bawm hmelmaten an chhuhsak chu a phal a, chu chu Israelten a chenchilhna entirna bawma rinna nghat a, chuti chunga bawm chhunga awm thupek an bawhchhe tho si chu engtihna mah a nih loh zia kawh hmuh nan a ni. Filistia miten hnehna an chang a, a chhan chu An ngaihdan chuan Israel-te Pathian hming thang tak, an tana thil mak tak tak te tihsak thin a, an hmelmate mang ang taka siamtu chu an kutah a awm tak vang a ni. Pathian bawm chu Ashdod-ah an kalpui a, an Pathian hming thang ber Dagon-a an biakna temple ropui takah an Pathian lim bulah an dah a. Heng Pathiante puithiamten zinga an temple an luh chuan Lalpa bawm hmaa an pathian Dagona lim lo thal reng an hmuh chuan an hlau hle mai a. Bawm vil reng thintu Pathian vantirhkoh ten an pathian lim engmah hre lo chu an theh thal sak a. Chu chu Pathian, Pathian nung chu Pathian dang zawng zawng te aia chungnung a ni. A hmaah chuan hnam dangte pathiante chu engmah lo mai a ni tih lantir nan a ni. Bethsemis mite chuan hmanhmawh takin Pathian bawm chu an kutah a lo kir leh tawh tih an hrilh vel a, a ram vela mite chu a lo kir lehna lawm turin an fuan khawm a. Bawm chu a hmasa berin lungpui chungah chuan dah a ni a, chu chu maichama hman a ni. Thil hlante chu Lalpa hnenah chuan hlan belh zel a ni. A dahna tur hmun remchang buatsaih lovin buhsengna hmunah chuan an awm tir reng a. Bawm thianghlim chu mak taka a lo kir leh dan chu sawiin an thlir cham chi a, khawi laiah nge a thil tih theihna chu a awm ang tih an suang tawh a, a tawpah chuan a khuhna chu an hlim a, a bawm chu an hawng ta a. Ringlo hnam Filistia mite takngial pawhin a khuhna te an hawng ngam lo a nia. Vana vantirhkoh hmuh theih loh ten a zin kawng tluanin an veng reng a. Bethsemis mipui ho zah lo taka bawm ti ngamtute chu hrem nghal an ni a, mi tam tak chu chawp leh chila tihhlum an ni.